Zobawm nula leh keimi episode parukna run thut an nih avangin Zobawm tlangval panga pawhin an thi phah ve a, pasarih-in hliam an tuar a, Zamtea pawh a rawn meng harh peih ve leh ta a, Lalfanu kha tha em? a rawn ti chuai raih a, a la chau rih hle mai a, Pu Dawnthanga chuanin Zamte i rawn harh ta maw? Lalfanu Ngurzikpuii pawh a tha e, ngaihtuah awm a ni lo, a ti a, Zamte chu a thaw halh a, ngaihngam takin a muhil zui leh ta nghal bawrh bawrh a. Hetia Darling khuain Phungbawm sawma an awm chet tak thut avangin Phungbawm sawma an rawn chet tak thut avangin thihna erawh tam lutuk lo mah se hliam erawh an awm nual a, Zobawm khua in tina mithi chhungte leh an laina hnai then rual tha te chuanin Pi leh pute atanga an lo tih dan ang bawkin mithi chu sumhmun tlanglam dawhsan thuangah chuanin an bual fai a, hetia ruang bual fai loh chu mithi khua thleng thei lo tura an ngaih vang a ni. Chutia ruang an bual zawh chuanin sahriak an thi a, incheina thawmhnaw tha ber berin an han inthuam tir leh a, an thawmhnaw dang chu An hlang siam chungah chuanin a banna an siam a, tah chuan an bang a, silai an kiangah chuanin an tung a, chhang paithum leh ar rawh kawnsa a kiangah an khai a, ar tlan khai an ti a ni. Ral that an nih vangin chhawn an tawn tir a, mithi chu zan khat an tleivar pui a, Zobawm khua mithi chhung tin te chuan thlai chhiahna sathin leh lung a zai tlaiin a sa dang te nen tam vak lovin an chhum a, hlui thum emaw a tlangra ah chuanin an dah a, Khanchhuk leh Khuma mithi mithi chiah atan chuanin hlang kangin an dah ta hlawm a. Tichuanin Lalpa Khawtinthanga pawhin khawtana pasal tha famte chu an phu tawk ang zelin sechhun puan puan ngo ten an ruang tuamna tur chu mithi chhungte a pe kual dan dan a. Chawhnu tlangherah chuanin Zobawm khawtana inpe fam changta te chu an phum dawn ta a, puithiam chuanin tui hmuamin a han pik chhuak tuar a, thlabar lovin lungmuang takin mu sela. Chawi tui lo, mut tui lo, thlaphana reng reng an chungah a tleng tawh lovang, a ti a. Saruh chu a thing ri tliar tliar a, tichuan Zobawm tlangval huaisen tak tak te chu an vui liam ta a ni. A tlai boruak ruih tawh avangin boruak chu mak tak mai hianin a vawt hle mai a. Lalfanu Ngurzikpuii pawhin Artui pathum kengin Zamtea te in lam chu hmanhmawh takin a pan tla a, Zamtea pawh a pu Dawnthanga nen khumah an lo titi dun a. Lalfanu chuan, Pu Dawnthang, in awm maw? In tlangval chu enge an zel? a rawn ti lut a. Ekhai Lalfanu, kan nauvate i rawn ngaihtuah thleng khaw ve ni maw? A va lawmawm ve. Artui te i la rawn ken sak leh zel a, ekhai. Kan lawmna hianin van a tawng ngei e. Khuma saw, khuma saw. A mut saw va kal teh khai a ti a. Tichuan Ngurjikpuii chu Zamte awmna lamah chuanin a lut phei a. Zamte hmel a hmuh chu a nuih sen sen a, artui a ken lai pek pahin a beng bulah zawi deuh sap hian Sakei vul laia chu i thuruk ka la vawng reng a nia a ti a, a ha ṭo thuah lang zawng chuan a nui leh seih seih a, Ka lawm e Lalfanu, U Thangkhuma hmangaih i ni tih ka inhre reng ang che. U Thangkhuma hmangaih i ni tih kha inhre reng ang che, a ti a. Mahse, aw ki erawh chu vei nei tak a ni tih a a hriat viau si a. Ni e, Zamte, humsual ka lo dai pal te pawh a niang e. Lo dam zel ang che, a ti a. Haw leh nghal tur chuanin a chhuak nghal a. Hun leh ni te chu lui luang anga liam zelin thenkhat tan hun duhawm, thenkhat tan erawh inhmelmakna chhungpui dum chhah tak rawn inmun chhuah hun hun leh ni a ni mek bawk a. Chutih laiin furpui hnuaia vangvat leh thosi kara rim taka an thawh rah chu hlim takin an seng tan mek a. Khua lo tlaia Pawl buk duala sum kham pheiah chuanin nula in buh buh thar an deng a, fasuar buh chiltute chu hlim taka infiam pah buh chilin an nui ho leh dar dar a. Zawlbuk thingnawi fawm rual naupangte chuanin zawlbukah thing an keuh tliar tliar a, khua thim fel meuh chuanin Van pang lehlama arsi pawh a awmna tur dik takah awmin a lo de ve chiah chiah hlawm a, tla pawh a vawm lu zet a, Zawlbuka valupa te uapna hnuai atanga lengi te run sang kaiin tlangval ho chu meichher nen kal da leh ta vak vak hlawm a. Thangkhuma chuanin, Zamte, zanin chu Lalpain mikhual a nei a, silai chelek zawnga thuin hmuh sual pal thil a, han kalin i nap deuh han kal i nap deuh em? a ti a, Zamte erawh inveng thawng takin Lal fanu nena an inkarah boruak a awm tan dawn nia a hriat avangin U Thangkhum, zanin chu Tailengi te inah Tailengi te in lamah ka va leng teh ang, ka lo ti deuh asin, a ti a. Thangkhuma pawhin Tailengi hi a fel a nia, va leng, va leng, va leng teh khai, mahse i thu kha a sai sa leh nuai ang e, a ti a. An invai liam ta rih a. Hetia Thangkhuma'n Lalin a thlen hianin Lalinah chuanin Pawi Lal fapa Hniarchanga leh an khaw pasal tha sehhel zet mai Suaksuia te chu an lo leng a, Lalpa chuanin e khai, in pahnih lawng lawng hian maw ka khaw leilung in rawn rah luh a ti a, pasal tha Suaksuia chu a nui hak a, Lalpa dai lamah min nghak zawk a ni. Dai lamah min nghak zawk a ni. Hei zanin la la hianin Vahlum khaw pan tur kan ni a. Nimahsela, tlang dang thu leng vak atangin Zobawm Lal fanu hmu tawh reng reng a zuna uai lo an awm lo an tih thawm ri hi tak tak a ni nge ni lo Kan hre duh mai a nia, a ti a. A vaibel pak khu luih luih chung chuanin a nui hauh hauh a. Suaksuia erawh pasal tha ti takah a mit chu a len kual vel a. Lalpa chuanin, Zikpui, lo chhuak teh khai, hei i hmel hmuh chakin kan khaw lamah an rawn tangkhang rih a nih hi, lo chhuak vat teh khai, a ti a. Indan atang chuanin Lal fanu Ngurzikpuii chu chhuat lam bih chalin a rawn chhuak a, a zak hle mai a. Pawi Lal fapa Hniarchanga chuanin hmel tha a ti lutuk a, a meng bial ta kawk mai a. Mahse rang taka a hmel rawn danglam chu a thup leh nghal vat a. Suaksuia pawh chuanin a Lal fanu, I hming kha Ngurzikpuii maw kha? I nu leh pa tana khuanu malsawmna hlu ber fanu hmeltha el tiang an nei che hi i pa pawh lo inchhuang awm a nih hi maw le? Lalpa, hei kan lal fapa hniar chang hi thlahtute atangin mi neinung chhungkua an nia sin. Han inkawp rem thei ni sela in tan pawh nakin leh zela thil tha zawk rawn thlen theih tu a nih ka ring tlat mai, a ti luam a. Lalpa erawh chu ngaihdan dang nei tlat nei tlat a danglam tak tih takah hianin nawmsak duh vanga thil ti duh chu ni la, hman hmanah khan mi ropuia chhiar ka ni daih tawh ang. Nia, in thu chu a zahawm viau na a, Khu zawnga thil sawi vak chi ka lo ni lo bawk nen. Ka fanu hi ti tileng vak atanga ka hriat dan chuan ka pasal tha Thangkhuma ka kulhpui nghet tih hiala ka lam rik thin nen hianin an indih hrih te an tia, tak tak aniang chu ka lo ti mai asin a ti a, a nui vur vur a. Hetia an ti tih lai hianin Thangkhuma pawh a rawn lang hlawl mai a, Lalpa bawk chuan sawi lai mek a i rawn lan hlawl chu le. Hei, hei hi a nih hi ka pasal tha Thangkhuma chu han inchibai ula Lalpa chuan a ti a. Pawi Lalfapa Hniarchanga chuanin nia mawle, chutiang pasal tha huaisen chu kan lo chibai ange a ti a, a tho chhuak nghal a. An inhmerh deuh vang vang a, Ngurchikpui pawn U Thangkhum, kawmchar lamah arsi i va thlir teh zawk ang, a ti a. An inleng pasal tha Suaksuia pawn, Ni e, keini pawh kan tum ram lam chu panin kan kal leh ta zawk ang e, a ti a, an chhuak ve nghal a. Hetia Zobawm khawdai an tlen hnuah Pawi Lalfapa Hniarchanga chuanin U Suaksui, kha nu ngei kha a ni, ka mumanga ka hmuh thin chu eng pawh teng dawn sela ka neih ngei a ngai a ni, a ti a, a hmanhmawh fel hmel fu mai. Mahse Pasaltha Suaksuia erawh chuanin a ngaina dawn lo tih a hriat avangin an khawpui thiam Be tha deuh tur leh Zawlai dihlo siam thiam a ni tih te a hrilh chu a hrilh a. Chutih laia an titi laimu ber erawh chu Lalfanu Ngurjikpuii pumrunal zia leh pianzei zia A ni ber lawi a, khawchhung an chhuah chan fel hnu lawkah khawchhungah pawh lenghaw ar a rawn khuang ve tliar tliar a, Thangkhuma pawh Zawlbuk kai turin Lalin chhuahsan a tum a, mahse Lalfanu chuanin zei takin Pasaltha Thangkhuma kut phah lian tak chu a han hum lum ther ther a, U Thangkhum, Kan thingphurnaah Zamtea nen khuan mi rawn zui ve ula, hawi thaven pah a fiamthu nen han nuih ho dar dar te pawh a chak awm viau asin. Mahse ka nawr lui lo che nia, i sawi tak ang khanin sathar tlang atangin i lo haw hunah pawh a theih tho a nia a ti a, a hmelthatna leh duhawmna hmang tangkai a hmang tangkai a ni che kang chu. A melh si sap a, Thangkhuma pawn a hrethiam hle mai. A sam dum tlap leh ngil tha tak mai han chul sak pah chuanin Zikpui i duang chuan kan la ti em em ang. Mahse Zamtea bulah thu ka lo tiam hmasa tawh sia. I thu chu zahawm viau mah se, a ti ta zawk a. Tichuan, meichher nen Zawlbuk lam a pansan ta a. Val upain aia upa te hlutna leh tlawmngaihna te an lo sawi rik barh barh lai chuan Thangkhuma pawh chuanin Zawlbuk bawhbel chu a rawn bawh liam ve a. Val upa chhunga chuanin Thangkhuma hmel kan hmu ta bawk a, hei kan pasal tha Thangkhuma pa Pu Saikhuma thusawi ka hriat reng chu miten tunge a nih min tih tih leh nangin tunge a nih mi tih tih hi mahni inhrechiang tur chuanin kan ngaihven fo a pawimawh a. Tute emaw chauh zawt bik lovin min hawtute ngaihdan leh sawi dan pawh kan ngaihven tho tur a ni. Kan nihna dik tak an sawi duh hlei hlei, a ti a. Hemi hnu lawk hian tlangval phawk zual chuanin fiamthu an rawn thawh chhunzawm nghal a, an nui ho leh dar dar a. Thenkhat thu atang chuan pawngsen tlaivar Tih tawngkam rawn chhuak te chu naupang zawk ten man pha chiah lovin an lo puk thim nuihpui ve ringawt ang a, an lo puk thim nuihpui ve ringawt ang a, chutia rual u zawk te thu thukhel ban phak rual ni ta lo chu Tlangval pakhat la naupang ve tak mai Rothianga an tih chuanin pawngsen tlaivar an tih kha eng fiamthu thawh nana hman nge ka hrethiam lo hle mai a ti a. Valupa chuan a ni tak e. Pawngsen tlaivar rawn chhuahna chu hei hi a ni. Lianchhiri leh Chawngfianga te hi an nula tlangval laia lo in hmel duh tawh an ni a, nimahsela inneih lovin Lianchhiri hianin Pawngsena a nei a, nikhua a lo rei a, tlangval hlui Chawngfianga chu Lianchhiri te inah a lo thleng a, tlaivar thakin zu an khawn dun a, Pawngsena lahin a tlangval hlui laka thik hauh lo tura a lo inthiam tawh avangin a sawisel ngam si lo. Mu chungin pawnpui pawtah anni pahnih chu khawn dun chu anni pahnih zu khawn dun chu a bih tlaivar thak ta ringawt mai a, chu chu pawngsena tlaivar an ti a, a hnu zelah phei chuanin Pawngsen tlaivar an lo ti ta a ni, a ti a. Tlangval thenkhatin fiamthu nen an rawn chilh nghal a. Hmuam dah awm ang vela Zawlbuk hmeichhe en pawh a eng dul ta raih mai a. Valupain, Khaile, mut zai rel tawh ang u le, a ti a. Mu turin an mutbu te an siam fel an siam fel nak nak hlawm a. Thangkhuma erawh chu a muhil mai thei lo a, Zamte, naktuk chu kan chhuah hma viau a ngai dawn a nia. Sathar tlang khi a hla ve deuh a, khawfing chah phat atanga kan insiam nghal a ngai ang, a ti a. An muthil tak hnu chuanin Zamte chuanin mumang mak tak mai a nei a. Tlang pakhatah sazuk pachal em em mai. A ki zam kuala rul ngan pa lo in vial kual thap mai hi a hmu a. Sazuk pachal chunga chuang Sazuk pachal chunga chuang huai nula lah chu a hmeltha hle mai a. A lu chunga chauak pathum lo thlawk kual chen te chu rilṭam hmel tak hian an ak an ak mai a. Chutia ngun taka a en lai chuan huai nula mitmeng chu thawk leh khatah a rawn sen ta vek mai a, tina tuma ṭan la tur a nih a rin avangin Zamtea pawh Sakei lian zetah a rawn insiam danglam nghal a. Thangkhuma chuanin, Zamte, i tawngvai nasa hle mai, a ti a. A sawi harh nghal a, Zamtea pawh vai ruai hian a rawn tho chhuak a, Ka taksa a hah deuh aniang maw? Kan insiam nghal, ka insiam nghal mai dawn em ni, U Thangkhum? a ti a. Zawlbuk atangin an chhuak ta a, Thangkhuma chuanin theihnghilh a nei a. Dai lamah Zamtea chuanin lo a lo nghak rih a. Le, khati chin kha ni leh phawt mai sela, episode pangana ngaithlatute inzavaiin loh thu ka hrilh cheu a. Comment lamah kan ngaihdan te rawn sawi thin ula, chu chuan inphurna thar min pe thin a nia. Lo ngaithla a, lawm tak zet e. Ngaithlatute zingah la subscribe lo te kan awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak dawn nia. Ka lawm e.